Ole clear tu le ngai thla thu zong zong te chi bai le bek kule pu editor Zoram Mipui Au Aw hi vul zel ro se avoi somni na tan kan soi vele lokange o LBS Suzuki Interbranch wai me quiz competition sang ni somni panga buat sei tuma zona pakhat mizo tonga voel omzat zona chang tu khan paruk ti na changa ma se zona zo tu khan adiglo mizo tonga voel omzat chu panga ni thua soya zona chang tu chana kha ke chuan dikkatia kum somruk liam ta khan sikula a o kan zirna vowel omzat kan zirtela chung te chu a o e i o u te an ni ya a kho hi nge vowel ni ve ta lo chu ke ni thingtlang khwa pianga sei lian tan tun ma vowel ti ya zirtir tu ten min lo zirtir thin kha alo dik lo ti na em ni le vowel panga te chu engteng nge hriata cha kom mange bai lal thakima pu editor Zoram Mipui Au Aw kapu I channel hi Zoram tan athu hle mai thil pakhat ka nau pui le teang min lo cher chwa sak liang che o kanram zol nei then khatte thu hi ilo ngai thateang o pakhat na zol nei sai khuma hian thim thuan hi lo thleng nge nge turani thu asoya thua khatna lo thleng tur po hi ke chuan katwar lowang lalpan min thukru na tiya thua khatna chu sangha zakwa somruk paruka alo thlenga pusai khuma chu sangha zakwa somruk panga lalpana seng dai mai alo soi dik chia maya thim lo thlen dan tur chu pakhatna thisena chuakang panina khua an khomang khua an halang kho hal khuin para chuangang pathumna lekha them te an peang chewa in mang tangkai hle ang palina ar loyangin an loyang chewa an chuang cheu adang tam tak po om khita a soide khi a thleng to a chu thua khanna ni thua ni na ero ala thleng lova panina pastor chona hril lok te ro thleng to le la thleng lo tam tak a oma thleng to jinga mi han soila party hrang hrang symbol flag man tura soiloka adik vek su tha ten ruk an la ruang atia UT atanga state sarkar kan ni chung hian a thleng dik vek ani lom ni congress le MNF an sarkar rei bera kor su tha ruk ru lo lan na te chu I han soi tiango pakhanna Mizoram kong khoilai po atha theilo voin ni thlengin panina Mizoram department hrang hranga quarter le building a thalo hle pathumna project hrang hrang mipui chhor tura pui tling mu malom lo palina engkim hi ani turani phalo vek mipuin kantuar mani tuna sarkar thar ZPM sarkar pathianin min peya chief minister le minister te zongzongin kan ei rulovang an tia mipui hriata an hanin tiam ngam hi avan ro pui em chunglam hian mala som nge nge yang Zoram Mipui te poin rinom izirangu tichuan Zoram nuam Zoram thar an soi hi alo thleng don nia tok mai te se ramvei tua kun na thoka lal en kolipu chingchip chibai ule ole ngai dan phasha te hanpuang chuak vele ila pathian thu chuan rorel tu te hi pathian ruat an ni thu le an thu oi turin min hrila chuti lai chuan kanrama ko hran lian ber presbyterian hian pathianin tuna kanrama rorel tura ruat ZPM sarkarin Assam Rifle inson chuanna rama ram nei ten an LSC te sarkara pekir tura ti mimal te po ina phal daka Zoram tana thatur nian ngaya wangle sarkar thu oya an pekir laya helaya biakin hmun an lo nei le an nei dan chu engpo ni se an pekir ve phal lo le Mizoram healthcare thar sarkari na duan mipui ta na ham thatna turnia duan Sinod hospital ina zom ve du lo hi a pathian thu lo hlen ka hria kan sinod hruai tu te hi
opposition party te hian an mong hi an hiat ani thei mai lo mo ka ti ve mai mai ngai tu ati thui hle mai kan ko san hi kan kal fu lu tuk to lo ani mai lo mo neutral te ril ru hi an tina thei mai ang ti te hi ka hlau ve deuh tok phot se parema kun na thok tu te hi min bum non to lowang sarkar lai zpm party mipui sarkar chunga kun na thok tu te kan lom hle kan lom na ero opposition party lam hian mu hriaman ti ni na lang kan lom na hi kan lom lo na turin min khongai dera kan vui vai na tur kong min dap kwal saka tu bel chian do lo te te le thu fa tha te te mangin kan lom na hi lom lo turin min zirtir me ka ni ti hi kan hai bik lo kha le chen in sarkar chok to congress le mnf party te u voi tam tak be sin sang tak nen ke ni kun na thok tu te hian ro ril na do kana kan thutir to chewsin min hmangai dera min bum reng boka in thlandona sumtlem te in min tilungoi le zel thin tuna chuan kan har to sin inc le mnf thangwala hian keini mire theile hnuai hnung kun thok tu te hi kan ok to don lo ti hi kan thu pui le kan in hna na nget ani zel to ang min bum non to lowang bai kun na thoka pu editor chibaile mipui awo vul zel ro se tu nai chawa hian kan zir lai pol te an che tha hle maya sarkar campaign khalngil turin an monga zangin an chuk om tak an ron chuk chat chat ni na lang an chuanom ka ti in an hmalak zel na tura du sang na ka hlan mol mole mani lo khan chimlama thok tur health department hnuai an lak chu danang thlapalak alo ni lo wangin zirlai pol te nor na wangin kan sel le alo ni to a nimin pialoka dan dik lova thok assistant professor engemaw zat ban turin kong zo mewan nor ani le a an hlotling ngei tura po kan ngai kum sang ni som pahnia tanga thok to te po dan dik lova lak le thok te an ni chuan ban turin na sataka nor an ni tho chuan sarkar ma sahuna dan dik lova zirtir tu zaruk som kwa panga an lak te kha ban le vek tur le danang thlapa la thar le turin zirlai pol te hian thapui han chua le lo lo te u dan lova lak zirtir tu sang khat don lai te tan po danang thlapa lak thal le ni chu acha kum zong nge yang he tiang khopa thil dik lo lang sar assembly house mewa puan chua hial to hi chu kan zirlai pol te ma khwa tan po thalo le nok sak ta ka tling nge do na zirlai pol te hian ma han la le nge te u triple s pu editor chibaile mipui awo channel kal tlanga kan lo pau ve thei thin hi alomom tluang takin kal zelang je tun hnaya advertisement chhuah lova hnalak chungchangin soya hlo hle a hetiang hi alom thin ti hi mitam zawk chuan kan hre thar ve chaw ome ma siute kong zo tangin le education minister thu suya tangin mipui te kan har ve le hnu ti a chiang private institution te main mi thazon hmunan advertisement an chhuah thina ni ngaya sarkar mevin hetia alo ti thina ni chuan democratic principle kal le pal zutna ni ngei mai party worker then khat thil in ti hredevin tran chana an nei chu advertisement chhuah tur ti om hlei nem ti zunimawa hemi hi tunma lo sarkar to ten an mi du zong na pek na bung le chang bera an lo man thin chu ani hmela chu tak chu mipui nol puin kan huat le hlei bik nei sarkar kan ti thin na lai chu ani advertisement chhuah tur ti emo chhuah lo tur ti emo om lova sarkar ve meu chuan advertisement chhuah lo tur ti po ni se sarkar rin tlak langtlang le hlei bik nei lo ni hlo chhuah nan advertisement te chhuah lui tra zok om taka ni te lul ne namo khitiang khi an lo che du dan ti mitam zok chuan kan hre ve chawe mo ani ya rin tlak an ni lo zia chu phera phowang mai in alang fia tual tual tamai a thu hrimin sarkar hna reng reng chuan zau takin advertisement an chhuah tur ani ya
chu changa ni lo po somza le prescribed qualification po tarlan ngei tur ti hi Supreme Court ruling ani tu te mo chawin halak tur hriat hi democratic principle kalania khwale tui zongjongin equal opportunity kan nei bot chiat na article 14 and 16 paljuna le bot chiat na ni state then khatan lo boy photo tu na hian le khathiam namhulo thinrim then khathian enga tinge ka hriat velo nga tinge sarkarin min thlim equal chance le equal opportunity kan nei ani lom ni kan constitutional right hi min palzu sakchiang mai tiin sarkar kalta te kha khingta se antal buai khopang le chu wangin advertisement chhuah tur ti om hleinem ti om zia hi chu mipuirin kan hlo lo ta sa sa du to kin invilik teang ti nen thumhun reng ani thui zok thira hla zok en phatan chuan dan pui bo chian na na satak democracy pong suan la rap thla kani Isabelipa sarkara ham thanna engma beisei velo kanram thatna tur ngai to na seng tu te in zawain chibai vekule for in chu YouTube a MLA Huai Sanin ZPM uwa karte omdan tur dikle mipui NGO ti thupui lo lang ka hmu chuan kamit ala dewa ka han thlir chu lunglei ZPM office a pulal ram liana pa puya lunglei South Bial tu MLA thu soya lo ni ya a thu soya chuan Zoram Mipui chuan sarkar kalta ang nilo an base ya wangin ZPM party tungdingin sarkar na kan kuta min hla na ni kha ZPM sarkar chuan kanin zorna angin mipui sarkar nge kalpui tumin ma kan hanlata a chu ti lai mipui then khalle mimalte chuan an vote lin kan ni na chu manruwa man tumin an mani mimal ham thanna turin min base le thin sarkar kalta ti ang nilo sarkar min base ya ZPM sarkar po hian sarkar kalta hun laya mipui ang nilo kaushan ang nilo NGO ang nilo chu mipui tia kan base ve ni ati hi awa huai chen thlakin awaro pui CM mandeu khan lunglei not bial tu MLA pumal som tluanga pu MST a khan mani ham thanna uma wanga minzui tu te kha chuan minzui lo mai ro ati tol to bokin ka ria he tiang ram hroi tu huai sen kan nei hi anwa hlu em mani tang ma khiran le mani ham thanna be se ya wanga politics a chuang lu thi kan tam hle ang ti arin theani ruling party ZPM a po hian engza ta tam nge omang unit tinate block tinate po hian party le sarkar tihming chekhopa midwa manom thin sarkar masalama te po khan MLA le minister thleng po khan an omani lom ni heng ho hi ani na taka chuan ramhmel ma ti hial turan nin ka hria keini political party enga ma telna nei lo ram thatna tura thiam anga nga ngai to na seng thin tu Zoram Mipui Au Aw thin te hian mani ham thatna tur kan ngai to lo te lul nen kan va inang lo takem tiru I aw zel ma yango Elen ralte awa ngai nom mia thin em ole khati zong kha boina ta na kan ngai thak thei chu alo ni le ta a thanem ngai taka thu tho tu te zong chunga lom thu kan soinon le e kan channel te min lo share dar saka min lo like saka min lo subscribe sak theu turin clear tu le ngai thatu zong te ka ngen chewani e hun man dom le ve kule